Facebook a ithil post te Instagram lama I'm post ngal dan kan en ho lenga chu mi rual chuan ati top dan kan soi hal bokang ama sabera chuan Facebook a kan lut lenga Facebook a kan lut to hnuwa khan ama kan lu na trin rin pathum chung lampang ding lampang a khan kan met lenga chu mi hnuwa chuan setting and privacy a kan lut anga chuan setting a kan lut leang setting a kan lut to hnuwa khan meta account center tia hian kan lut lenga chuan a hnuai a kan suk thanga ta hian Facebook a hian Instagram account kha alo om lo ni chuan hemi account ti add more accounts ti a hian kan lut anga hei ke chu alo Instagram account kha ka add to wang khan hei alo om tlar dul mai a nang ni chu alo om ve lo ni chuan add account ti apola hian a chung bera hian kan hmetanga ta hian I phone number le I phone number emo email khai chu to mai do ni chuan password chu lenga I login anga Instagram account chu alawin add to mai do ni chu kan back chuaka achunga kan chawanga Facebook a kathil post ka Instagram lampanga I'm post ngal dan kha tuna kan lutang sharing across profile a hian kan lutanga ta hian ka Facebook atanga kathil post ka Instagram lampanga khan in swalut ngal zung mai do ni chuan ta khan ka luta hei ta hian ke chu select sa ka lo na ya in du ber khan ang ni po account pani ema pathum po in nei mai theya in thlang mai do ni ke chu alai mi hi thlang sa anga ti khan lo ni ta alo ni ta ni ka story te ka Facebook post te kha ti khan Instagram lampanga khan in post ngal zung to mai do ni chu ka back chu ka nga ka post chinang hei hi ka post chinang chuan ta hian ka du hi kan type anga ka delete le don thawa ka du hi ka type mai anga chuan ta hian off emo te po lom mai the ka kha hetia off a lom chuan I on anga ti kha ni met mai don ni ta hian etimi on ti a hian a chang chuan off ti te po lo in ziak thrina ta khan I in off chuan Instagram lampanga khan in post ngal don lawa on ti kha in ziak le ziak lo kha uluk de win yanang chuan ke chu hei on in ti ta ni kan post chinange ka post anga ti khan Facebook a ka post zo chi a Facebook Instagram lampanga I'm post am kan en leang Instagram a kan lutanga Instagram a kan luta among le do thrina hey 32 seconds ago entitani hey na chinno ka Facebook ka thil post ka Instagram lampanga I'm post ngal ti na ni chu Facebook a kan lut lenga chuan anga yang tok khan setting a kan lut lenga chuan angai te in anga yang bok kan lut lenga chuan sharing across profile ti khang kan lutang ta khang kan lutanga Facebook atanga kan thil post ka Instagram lampanga alu kan du to lo chuan story emo Facebook post hi kan ofanga ti khan ka thil post reng ka Facebook ka thil post reng ka Instagram lampanga khan ai post don lo tina ani chu chuan enge mo hriat thiam lo le har sa nei chuan min lo zot le mai don ya